tu na kan mulai mek hi reception management website tania hi reception inkhom pui ni khua vela reception mi khwal thlengte le tiang chi zong zong data da thana software in ta ne hei tu na kan mulai mek ka hianin reception ti kha mizo tunga le chuan khwal chhawng ti in da entinan helai hianin sun vel kan ko ran khwal chhawng ti da lo da ta ne tianan tuna hian mi khwal za thi pahnih anana thleng tu za thi pahnih anom ta thleng tu chu a in nei tu ang khan ram ta ni ti chuanin menu song song ma mi khwal lo thleng to te ni ta a mi khwal thleng tu ti ten ni ta a mi khwal zialu na thleng tu zialu na chan QR hi ma kena kan soi fi ang ama sapar ajon mi khwal thleng tu hi kan ziak lo dan tan entinan nan khong aya ano kita ti chan phone number a hianin hello kita ni chan pabial riat na dia in bul kan ta ni kan save nga thleng tu zialu ani tenga thleng tu a hianin tai la hei dal khong aya alawin register ta ni entina tikana lo om ta a mi khwala hianin zoram chana tala ta ne tra chan mi khwal phone number tala ta ni ka option ni not collect not collect pastor ya es kan bilang ka kan ti sol lui lok ngai chuan hei hi khaya ngai kan thlen tir don lal khongai ina lon ta se entiranin ta hian mikia ti do ban search thei te no chuan box ei thei lo takala de ta ni ta hei mi kho zialu fel ani tia mi kho la khan zoram chara khala lang ta ni ti chuanin hei khoi bial ngai ti vel taka achiang lo ta tu nai chuan tiang kan su click khan hei information sang hi lo lang ta ni tinan phone number te ka option te bial te ta hian ti sual ka lo nei ta ni bial ti tu bials te kan lo ta chu ta hian kan payanga kan update thei ta khwal update ni tiam ta hi a thlen hun hi tun dar kar hi ni ta ni tar ka ta trap ta ran thleng zing ko men ni samne pathum me chani samne par ran thlenga vok sa ei thei lo entinan a thlen na hi tu na chian hei hala makan nuang hian lal khonga ina thleng don ta biakin bula chu kan son thei ta ni hemi ina pa kan son thei thleng tu kha kan son ta ni al khonga bian thleng lo sa tia khonga tina kan thlen ti ra chon helma hian QR code kan lo nuwa hei hi apoi mo na de chu hi mi khwal detail kan hmu thei anga chuan khoya nge a thlen ti te kan hmu thei don ta ni hei kan print thei a helai atang hian kan print khan te in label printer a print thei a sticker ang chi a khan chu sticker chu also in label printer mangina print thei a second ni khatle ka print shot thei ni chu palai batch a khan kan bel thei a print kan machine nga chuan tin khian a paper size ki A4 ak tia nakina chan ngai lo nga label paper size ang khan print thei ta chu an palai batch a khan kan lo bel sak thei a chuan lesina kan sei tak scan QR ti mangkan kha QR kha kan ti china nga kan lu china nga scan QR kan ta ne ta hai to na camera ai activate meka ka hlia ringa kalang du che lo nga ti chuan an scan nga ka ngai thlen don ti de nga lang thei dan ta ne
มีชูงมีเขาเฮียอารอนหลังตอนตาเนี่ย เดี๋ยวนะเรา QR ค่ะกัน demonstrate ที่นั่งอ่ะนี่ที่นั้นคิดกันเรา print ช่วงตาเนี่ยเรา print ช่วงตามันเป็นจากทางกันว่าอันเป็นจากทางกันว่าเราตาที่นี่ QR ค่ะเราลองอ่ะที่นี่ form นี่ที่นี่ equal detail เรื่องนี้ equal information ส่งก็ยังไงกันที่ส่งก็อาลังไทยตาเนี่ยที่นี่ที่คัน ก็ไงแค่ติค่ะเสียไทยตอนตาจนได้สปอตกันลุยฮันมีความเช่นทัดเปิดก็หินดิตาร์ซาตาเห็นแล้วทิ้งอ่ะลูกคงไอ้น่ะทิ้งอ่ะจะมีเงินจะให้ไม่ให้น่ะให้วิจุเหตุเตียงการมีความสงสัยสัตว์ค่ะมีความเช่นตัวสัตว์แต่ในหลังเทียเช่นตัวสัตว์ปฐุมเนี่ยปฐุมปฐุมอันนี้อัปเดตเช่นตอนนั้นอันเดียวนี้มีความป้าให้เราที่พูดตาเนี่ยมีควรค่าอิรันที่พูดตาเนี่ยอันนี้ค่าอิรันเสร็จเราฟังซาวแต่ตาเนี่ยketika kan ilang buzuzu tai dani entinan lal rom le fi atlet in silau ta ta mi tam tong wala kang ta mi sang hi chong lal rom le na kaming jo tiang ka tiang chu ni a rom tiang kam tar a rom kal ta ni lal rom le na ka ni a tia cha ni kan atlet na kai do hu sak te ani lo pon ako ta khan QR code kai scan sak se khan china kan sai ta kong khan tu ina nge thlen ti te ka ria pek thei ton ta ni hi trong cái tất cả mình thấy anh ấy cần bị xây cho bằng số nên system hi cần xem trên này hiện nay một feature biệt ngay từ polo mà là phong kiểm tra lòng tiêu thì anh xem về trên này